Kapu thache dan kha ziak tu te chong tho kapu hi kumu pato tak niin kumsom sari pathumani thleng khan min tampui vea kanina po hian aron lek jing ve le thina ni kapa naw chi kapate te hi in pui ngak tu ania wangin anni chuan kapu chu anom puya kapu kumsom sari pathumani kuma chuan kumtira tang rengina hri chu a thalo tana len po aleng wak pe tami ulova ina chuanomin kanwa len chang te hian mi hi alo thlahlel them zokani damver wora kanin lama ron lena chak thu a soifo thina chutianga kumu palam hriina amanta ka chuan ataksa po a cheso thle maya are deuh nu a phei chuan khuma amuta chot renga kanu naw le kanu le patin nen po kan tlo fowa ei tur po ai mu mal thei to lobani ni khuwa shemu mal lobina om chho tana chung khat leina hnai po kanin cha khom tran to chutianga kapu om tak nuwa chon zan khat chu kanar hi anon ai ta wak maya andar chum mai bok chu vele khaunaw te chu tlan chuwa ngalin anvain fia ar pakhat hi aring ne taka thuai chum ti hria takin alo thireng maya anron la lut maya tu tak chu niang mo kan ti mai ni ma se azan le apo chuan angai te bokin kan ar chu anron ai le ta kan han en chuan thi an lo om le ta chutiang chuan kar khat chung zet chu kan ar chu zantin mai hian pakhat zelan thia ngaya han nei chu har takani atopa phei chuan kapa chuan ipuin ara thla abe se an yange tin pakhat chu tala awa petani hetianga apek ni atlai lama hian kapu chuan chatuan ramin pansan ta ni hemi hnuwa hi chuan kan ar hi anai to ngai lova tin thi po nom to ngai lova kan ar khoi thin tu kha kapu thlang e ani kha karing taber mai kan thi ma hian mi hring ta hi kan thla hi alo chuak ve thei tak tak ni don hi kati pha ve ta ni no pangte kan ni lai khan thian ho le u naw howaria khom kan ching em maya thian ho han ti hian chung khatami an ni veka keini lam hi kan rual ema kaka jente ho nen kan u naw rual ho hi anau pang deuh in kom rual hi sompanga vel chu kan tlingang kan thian te an pi hi athia kan ria khom na thin te na chuan ria khom kan tum tho wang chuan chung te po chon mi chu an ngai tu lem lowa kan u te ho anom thowa mi thi aum bok nen ngai tu kan ngai lo ve khop mai mi thi in nen ain nat lovero anwam chi lo na keini no pangta chuan kan eng hel lem lo khop maya an zai tluta keini kan ri luaya atra bel chi ti taka kau te ho chuan min thla deran tuma ka trap le ri thina a mei chelamin mi anlo thlem bok nen a then loin soi thai bok ti chuan zandar kwa vel ani ta ome mutzai chu kan rel ve ta ni kan muda tang hian rei pola ni lo heta pitar thi hi kan mudna inte pialu ka chuan a trap hliam maya ria khau hian kan hreveka chuak lutuk mai hian a trapa soi chuan nei enge soi kan hrelowa tuman kan ngai tha chiangam lowa a hnuwa puitling bula kan soi le chuan tuma o yanom lowa no panga thoko chang mai ani chu min ti sana a hnu zel bo ro ke ro ka hretalo a hnu fe ni khuwa kan hrian hnuwa hian kan thian te nu hian a hreve tho ti le midang hreve an lo om nual ti ka hre chi ani anni na takero kata lang lo mayange ka soi chuan hria in tam don lutuk tlat mai kan thup mayange adot le kan soi tur hi chu ala rei vak lowa zana kamu hi kamuthil mai thei thin lo wang hian computer bul hnaya hian khum dain mutpa movie an hi ka ching vio maya khum ka dana le computer in kara hian revolving chair aleng chi achia ai thor theta omaniang chu banga oma wangin ka pe chen ka thua abak chu wireless mouse le keyboard nen khum te a insuanin chair ka hnuk chua ka table ka pot nai mai thina zan khat ka mu chuak deuh chu dar song vela khuma inson ka tum chu ka chapal omna a fulo nen chera chuan ka in pala ka ri deuh hluai mai
ka tlunai motiin ka chung te po an lo kal ma se kanat lo chu thu hran ni se ka nui chu zaviau zoka ka lo nui tho mai an kal vele mai boka ka in siam rema mutpa chuan ka film in lai chu en chun zomin zial ka zuwa ka zu zo ka in siam rem chu alo chuak ve dew aniang chu ka lo mu hi la ka movie an lai chu ka mu thil san ta ka lo mu hil chu ka ril ru harvek si hian ka che thei mi lowa ka rum kong khara tang chuan kanui te thil le thenom te zo te an lo in lu ta heta hi chuan ka manglam ani to ome kain mu thei veka ka lo hau mol maya uite chuan ka chapal aputa chu ka chuka wala ka tum chu kutlian de mai hian ka tu khoma hian minlo chum chor ang mai hian a hit muk maya kamut ma chera kain pal tlu kang chia chuan ka tlu le ta ni tuemo lo lu tan omani hi ka tia ka thau chu kanin ban le bim imzum na ka soi thiam dan chuan aengul lai anga hian engma ra chan nei lo hian palian pui mai thim muk mai eng re roi chana chuan amul de dor ti hi riat thei chu alo thukul pup mai chu niin ka hlau ka tol dor maya ka movie an lai chu alo la in chua a en to chuan in hrianga movie hlui ve deuh to mai Bruce Willis channa Tears of the Sun kha ka enani negronu tlan ve ngam lo a changtu ta team mi na anwa hruai le an lo ka hlum lai vel kha nia of mai kan tum chuan khuma keima lamu reng chu ka ban chu zukda sonin mouse ka zuk ban chu ka tin lo ther deuh hian keima ban chu ka zuk in tai ta ni ataka chuan ka har chuak zuk maya ka ban ka tai na chu alo thi wang mai ka movie an lai po chu ka mang iti to mayang ka en chinang chia chu alo ni ve chia boxia ka thu chuak lol chu thli tho ni mi si lo hian karum tu ber chu ari thuai mai bok ka phuzok nge ni tun nuwa po hian he thil hi chu kala hlau khop mai mi pakhat dumrun lo thukun mul mai kha tun mai mo anga hian kala in chan tlat mai ni chu voi khat chu ti turom em si ro nen khuala alum sia chakai khorpa le tui chen pa in tin chunga ta thian dun chuan luite lam chu an pana an luite kalna hi a hlalu tuk lowa kong pui thang lo kanina a mun vel chu aram pui che deuh ti tia tuna chuan an dai dal hne to khop mai kong pui atang chuan min som ni kal vel le ka hian linwam em mai a oma alui kuang aluan liam na lam la chu zol doi mai ni in suk vel harem em fashana hian ain do zui maya asir kel lam tuiluan chuana lo lama chuan mei chem nana rem fashan hian khuar sa deuh le lung han cher chuana bel po chuan mai theina hania wangin ani pahni po hian cho phun lovin chhum chop tin bu fai le achum na tur bel te han keng telani lui an han thleng chu nuaman te in chakai la an lo tam khop maya reilo te a chuan an chhun me tur chu an man tamaya tuyan chenga anin chia daya an hlim dun hle maya an du to ka anin chia dai nuwa chuan chote chumin an chakai man sa te chu mau theya an chuma an han chum min fel an du to ka an han eizo nuwa chuan ho turin ho tum to in chakai bok chu an khor le ta ni luimong lama chun kalin an khor thla zela man mai po an lo nei nual maya holama khornon chhole maya tein an kal san zel boka thui ve tok takan thlen nuwa chuan an kal to na lama chuan hoile tin an tui chena le anin ngana lai bor vel ni om tak zona chuan chhum dum chu a virlet but maya an ngai chu a thawak lo na in lanau pangti taka enga chuan an ngai lem hlei lawani an khor zom zel nuwa chuan ho chho za en rel ta an ho chho lam chu khoilama tangin nge hriat thei si lo le mu thei si lo nai te mai tang chuan zo te hur hramang deuh hian azui tamaya achang phei chuan a phun rile bulbul thina achangin a hma khala achangin an hnung lama chuan a om le thina an hlau dun to hle mai koili koinga vel anin ngana an thleng lawang tia chuan thom chu aring sort le maya
aring mai po ni to lo lung lian pui mai chuan aron vom ta fu mai le an ma ni fu chi si lo le an zon ani point an ma ni a fu ma si ya chuan le ya atla da izela lung lian tak taka vom kara hian trial lung te hian aron vom tel thin bok trial le hi chuan a vom fu nge maya ma se hanna le thip ei po pakhat ma chuang lo bani ome luna zok chu anau pang zok ti taka atrap pur to maya chunga chuan nem ve tho ma se a hlau ve tho boka wang chuan in nem lei thei po anom bik lo ni omani an thei to ka chakin kal ma se avom boy renga wang chuan an kal chak thei lo chu ani ber mai ato ba chuan anin ngana chu an han chuak ta hlol mai le ma se le an be le thuam no an hak lo an da te chu khoyange lo om tak ni heta an han chua chi a hian an chen na lia hian mishing tuya kan han dai fa aribur ang hian aribur maya chunga chuan dum phe woi chu ka mu man atiani an thuam no le an bel vel an han zong chu an muta si lowa hlau nen thakhur hlok chung chuan an han zong thina an mu thei si lowa ti ngai na chu awang du khopang le ato pa chuan an muta engtin nge tu da nge lo niang le ngai tua tham chu atling khop mai an tan lak ngai na lo kor kam wa thingkung sang lutuk le ra chuan alawin khai hlom nal maya an be la chu chipa thing le ra chuan uluk fashion hian alawin khufel at mai ni chu la thailo chuan an ho taringut maya azan la hian athang chuak nga la ni mai atu ka chuan mitam tham tak nen kalnun lein an han chian ti la an be le thuam no omna te en an tumani berang chu an han thlen chuan an thuam no le an bel chu angaya chuan alo lain khai farmaya makan ti hlom hle mai an da chop han ti turin an ni no pang han lon theina chi zia zang ani lo ba ka belom na phei chu han da lon tur pon azarina dol don lo shima thing chu an kit ta top mai ni ngai dan dang lo om nen tui po chu an han thiar kam deuh ta hetia tui thiar kam hi atira chuan an tum hau lowa ma se soi sep le ti kam chin chak an tam mi o wangin an ti kam ta ni li a han kam chuan ruang an mutange mai le tunge nianga tu ti nge hriat ani hau lo maya thel ret puana tuamin alulam le akelama chuan alawin tron phui tlat maya an han phel chuan mi pa nge mechia ti po hriat thei to lowa ru ringot chu lani em si lo hian alo thi then thu mai ani chu police lam ne na an boi pui dan hi chu itar lang lo mai la kan thian pa pakhat soini ta in ka hria ama po hi aladam hemitong tu hi keima to nangin kan soi le mai ange o len lai ania khuwa chu athalin chakai mei cherle chengkol chhit pa zan len den hun lai takania pate to sa nen sanga man na len keng chuan tuikang lam chu kapan thata bau mai kiliam zona zial te tranin kan zuwang wanga muang chang chuan ka chuk le bau mai tuk chuan ei khamakal kani ba ka zan len den ka duwa wangin ka man molem lo khop maya reilu tuk lawa chuan lui chu ka thleng thata thui tok tak mai ka zo thak nuwa chuan ka len vel le atul bak lo tur ta in chengkol khor tur chuan patekeng chung chuan ka zo chuk le ta ni mi an kal ngai lem lo boka rinai tak chuan chengkol po an lo tamin kaman mal maya rei lo te a pate khat chumanin ka khuang tuama adang ka phora ka khor chho zela pate pahnina kaman khat trep tia chuan mak angreng tak main khoilam atangin nge po ka hrelowa o hian I cheng ko la bo vek aron ti tamai ka han en chuan kaman sa zong chu alo bo vek mai ni chu ka ham hai lutuk chu kanui top rengota kaman chhole zela pate po akhat le nai to tia chuan o bok chuan angai te bokina bo thu chu meron hril le ta kanen chian le chuan alo bo le vek tak ta among la chu apop der silowa makatin ka ngai chu a thalo tak zet to ni sana kanina dar thum alo pel de ora engpo ni se tin kalenda na lam chu man mo tak chuan ka pan chho tangut maya
ka han thlen chuan mak ang reng tak main ka chengkol da bo vek kha chuta chuan ka han thlen chuan alo om le vek loi bok sia karil ru chu anuam thei to thlot lowa hongot donila doi ni ka hlau bok si chuan khuang tuam lein kak thale ta ni len deng chho tur chun ka in siam ta tui ka in pain ka chang ken chu ka kei mol mol boka ka thang lu ka tang chuan minon en reng tu omni mai hian ka hreta ni amai ro chu ka mu thei chuang lem hlei lowa ka ei sok soka ka ei zowa chuan ka kaltran ta nga la ni li tha deuh le dai dul nuam dewa chuan ka deng chho zela sanga po chu an lo tha phian mai ka man chho ve mal mal maya chawhmalama ka thil ton po ka hre chang to lowa tuipui sutla chuan cholin zial te kan zulea ka zuk zolama chuan o bok chuan iwaman hnem ve ilena tang treu tini mai hian ka hria ka han en chuan sanga thui to hi alo tang treu maya ka thian uak tuar mai ni ka pen na kong pui ka hlat lutuk to lo boka ngai ngam lutuk lo chung chuan ka deng chho lea len tleu pa in ani mai tiril rupuin kaman thei ta reng lo mai ni ma se ama ka chengkol man nen sanga po ke zinga don kaman to boka tin ka pen na chu ka pan tanal nal mai ni pen ka han chhuwa dona chuan ka liam san to lam loi dunga chuan zaim em mai hian mi pa o nge me cheo ti po hriat ni lovin ain pol nuai maya atrial de roi mai boka anui ta hek mai ni chu kong pui ka han po lai po ka hrelowa ka in thin har meu chuan kong pui chu kalo chuang chuak reng to mai po zual te pa fa fe ho anlo om ve reng ti po ka hre chi maya anni chuan tinge ingai wan thatlo mel ve tin min han bia ka soidon lai chuan a fa pa chuan ngau sam vak vak kha i hlawani mo men han ti chuan ka har zok maya ka nui taringot mai ni kan ho ta ka ngai tua mai chu nui thom ka hriat kha anni chuan ngau sa mangin an hriange anni ho sam kha nui tho mangin kalo hre jok chhun lama ka thil to na tang khan ti ka ngai tua le ta tun thleng hian engma chu kala tong le lem hlei lowa khami tuma ka thil ton kha chu ama ka ti ve khop mai atak tak ka thil thleng bai valpuya sai lo kan tet line veng hnuya kanom thina an hming hi ka soidon lo ti kan soilok photange kan therom chi a hian damlo khumpetana ana chan hi zuin na satwanga ni chu awma ama taka hi chu tho theilo bana e tilo chuan aril ru la fimin ala tong du hle thunga he thila thlen hnu loka hian aboral tange nge khania kan hnuya hian ar kan hul ve nual thina zawar kan tiang chi khani shaltura kan hul phei chu ni hau lowa keimani eitura kan hul khania kanar hul zinga hian arpui lian le kol zet mai tel veya cho pek po hi kan hre hle thina soitak raw rawa chuan he arpui hian ano te op keu thei thak lowa an keu ma hian atui chu achuk kea ama chuan ai mai zela achang phei chuan a bom chunga sazu lo lut te hi alo thata alo ei thin khania makve tak chu ni zingdar thum chhovela hian kanar bul ho chu an tre vak thina sazu emo sangar te hani takin tin thangte kan kam thina kan ka hantina chu kapa kamania no pangte kalani ka ti to kha ma se kapa hi chu ka zui ve fo mai engma kanok ngai si lawa amak kan ti dun hle maya chu tianga ar an beng chen zan tin tak maya chuan ain thafrunom du thinin karing thenom te laka ka chung te tan khan achang chuan kan a then khat kha an lu chu alo bung fo maya zan khat chu dar som pani le dar khatin kar vela hian an beng cheng le ta kanui na juk en wata ar ho beng chen po chu are da diak maya atu zinga chon kanu chuan thenom dam lo ka kan don atia ka zui ve ta ni kan wa thlen chuan kanu chuan dam lo hne na chuan kan ar chu khoi to lo turina ti tamaya makkati khop mai ani damlo khombetin engtin nge kan ar chu aron khoyanga engtin nge an lu chu aron throi chumang ti chu ka ngai tu masaberani
achan po hedam lo hi azun le ek po mania in thiar thei to lo kha nia khami nu tang kha chuan kan ar chu an beng cheng to ngai lo wa kanu in khoi to lo tura ti khan alo nui mai kha ni sia tun hnuwa ka ngai tua hian kanu khan azuk mu tak tak ani karing ta berani kanu ka zola hian a soi thadu lo wa chutiang ka hrelo ati tlat zel maya kan unawin kan hre chiang veka amak ema karon ser ve mei chawani e engthil nge ni ta bai moya nidang anga khothim hun chu lani che lo ma se khuwa chu ro thim pui ho turang main adur thim khup to mai chu chuan khuwa chu thim ma ti ratum ni mo chu tiang te nuai chu khom dana ni sia karen chu anron off le nge don ti chu achiang sa reng mai si Sunday te ni awangin in khom kan du le vekanga kan boi lui lo nan la ma viau ma se cho e ma mai chu thazokin ka hria kanin bua sai zui ngal mai bokani kan chung kwa hi pali chau kan ni towa pa ber hian min om lo san towa kanu le kanau te me chia pahni nen maya om kan nia Sunday a hi chuan chungin khom hi kan nei ve zia thina chumi tlai chu ka hun tak ani nge ni chungin khom nei tur chuan kan thu thap maya kan ngoi thap mai hlom Bible chang ka chiara ka tong trai zui ngala chu tianga ka tong trai mek lai chuan varanda chaklama kan arvul zadon lai mai ta chu an tre talui lui maya an ri khut mai boka an thom chu ana hle mai than mual konga om kan nia kan thenom mei thai ve bok te na fal deuh hleka om kan nia amani tlai maya than muala chuan kan veng pa chu ain ok hlum bok nen kanau ta chuan an hlau hle ang ti karing ngal maya dik tak chuan keipo chuan ka hlau hle mai ka thu chamu malpo kha ka hre to lowa mitha pajama in ok hlumin khai zur mai chu alo lang ngal zut maya chuti na kalai chuan thenom nu pisiami chuan man mo ti hria takin kong khar chu aron nam hong throi maya enge ni ta tin aron au ta chul mai bok nen man mo takin ka tong trai chu ka ti to pa amen ti le tlan chhuat chu ka rual ve ngala rin lok angen karen chu anlo ofel le diam to mai ma se khuwa chu ala thim chian chi alo wangin ala in mu thei ri riaya ma se arin chung chu athim to hle maya engma chu a mu thei mai lowa ar hola chu an labeng chengem e mai bok si pisiami fa te takte te pahni la chu an hlawa an trap teng tung to mai bok sia kanau te pahni po chuan an hlau em maya kei po chuan ka hlau ve reng mai kan ar om dan chuan min rap ril ru hle maya ma se ami pa om chhun berin ka hlau chuan adik don si lowa chu hriain torchlight la turin ka tlan lut le ta ngal thuaya chu ti lai tak chun current chu aron eng le ta hlau mai le ar ho chu amma aina sa jok main an kak le chu maya an tlan ri khut mai boka inti pachang le tim deuh tak chung sin arin kongka chu ka hong ta thema arin chunga eng kan chita wang chuan ang kim chu chiang takina lang the ani rin le be ser ril ru tak mai ma se thleng se tia ka du mi silo chu ka mutange mai le kan arjinga pakhat chuan khoimi nge moni te reng ni thoman na ang chi thilban hi akeya alokaya ache zong chuan amit sira mu thei to vel tur chuan a pheve hlo zel sia chu lawin alo tre teng tunga alo phiroi mai chilo ni in chu a thian ta chuan anlo hlau ve le chhong alo ni kanin ena kan nui ta tlor maya pisiamila atong trai po amen lovin man mo takin alo tlan chuak ve bokani oma kan nui na sangai mai mituinen naptuinen dul thuar na ura kan nui nuwa chuan cho ei tak zai chu kan rel zui ta ni tin kan mi khol pa chuan a thil ton ngei mai nui bok chunga a soi chu ati top ta ni